Dam taka kan ram I thlen hun chuan kan vo in ni hi an nak tu katan kan hlan ta ti I han hril don nia he thu soi ming thang tak mai hi khovel thu soi moi le soinon hlo ber pol halo ni ta Kohima in chu narap thak tak mai hi Indona field in beina Indo pui pahni na chuan a ayarap thak hi a om chuang om love kan soi photo angin Japan ho hian Kohima an paltlanga Dimapura rel an man thei phot chuan phaizol kong tha an thlenganga Guwahati ya te Delhi ya te an lut thei don ani chu Japan General Motaguchi an a hre ne hle a Kohima tumtur le mo phurna latu bi katan General Kotuku Sato ani hi Japan General Huaisen le hotu te lakarin om em alo ni boka British sipaitan chuan ator hlel om tak zet ani Sato atan chuan Kohima chu khowar lamwar par arsi dang te aya alangsar ang bokin alangsar ema amut po atuilo engtin nge Kohima ka then theyang ti hi a eng helber chu ani division dang te po in anron pui thei thua ya be sei boka Kohima lut tranin ram anron lamek zela atira tak chuan Kohima a hian lodan ne an inrin lo awangin India sipai te chuan athang lok phai kin Dimapura thi thlenga lodan chu chi jok donin an ngaya mase chuti laya Naga Hills District Commissioner Sir Charles R Posoya chuan Kohima chua san intumani chuan kadan thei in nilova ke ero chuan ka chua san don lovani ati tlat maya sipai lampo chuan adik zokang antile theita ani Kohima chua san lo hrim chu an tumber ani ta April nili sakhajakua somli palia Japan General Sato wa chuan Kohima be pui thla ka tum don ani ti pon hria Kohima Naga Hills veng tu tur British Army te chu Army Corps somthum pathum na General Stopford a hote Indian Infantry Brigade Teng Regiment zani somruk pariat na le munsang sanga brigade la khom te anni Imphal atanga Kohima lu na kongkoi tlang zola chuan borsap in a oma a thangloka chuan tennis court a oma a hmalama chuan Japan sipai te chu thlo na British RAF chuan a bom na sa hle a ma se borsap omna tlang chan tur chuan sap sipai Royal West Kent Palina te om hun khuarna ani a thona lamin han bom tur chuan British sipai le Japan sipai hanin hnai lutuk to a thlo theina a han chan chi ani to lo silai hmanga inka nan po a hnai tama ma mai sap sipai an duai hau lova thi mang thak ve in ringin an han in beita a Japan sipai te chuan Imphal lam konga tangin an ron be chuka borsap omna tlang atangin British sipai te chuan an lo ka pa tren salo toma lo be an ni boka Japan sipai te chu an hek kher mai sipai in kulna chu thir hruya hung tlatani a chu borsap omna tlang chimlam kilometer khat don la ya hla sipai barik masaber chu ani kem chunga lu tumin Japan ho chuan thir hrui chu an chep chat thina bankar chunga tangin British sipai te chuan LMG le riflein an han tlir char mai thina Japan ruang chu alet pheng phung tamai ma sela an awruala mithi ruang kalkanin atel hian bankar hungna thir hrui chu sakorbak che lianin an chep chat le thin chuti lai po chuan an thi zoi renga hlaumi alova an tamhne hrim awangin ka hlum sen lo an ni ringot mai atopa chuan kem masaber chu an lut theita ani kem chunga tren sa chuan an han in pom chilta a Bennett fighting in khugri nen an in sata silaya man theito meulo chutiang chuan an in lu chuak ta zar mai ani Kohima in beina hian khochak lama tanga General Sato sipai then khat battalion te chuan Kohima khelmual lam zo na ron lutin an ron be boka heta zet hi chuan Assam Regiment Mizo sipai po an om nualani British sipai ten hne na changchi alo ma se hemi in beina hian Assam Regiment te chu an fak om khermai an ma ni awang hian Kohima in do na hian British chan that na atana
indona mel du a herpha ani mar khochak lama tang po in Japan sipai brigade khat chuan an ron bei boka a khoi in be na mun po hi soitlak tak vekani kan soi kim vek seng lovang kan soi masak imphal lam konga in be na kha han chhun zom le ila borsap thut na tlang kianga tennis court tak chu sap sipai for Royal West Kent ho mun khuar na ani a chu mun chu Japan chuan an ron thleng phei don ta thlo theina a han bom tak tak chi ani to lova chulai hmuna trends le bankar chu Japan ho chuan an lu chhuwa ta ani trends ko tlang atang chuan rifle le brain gun te chuan an lo in clear chara Japan sipai te chu an tlu phuka ma se an hnung lama sipai te chuan an ruang zo in an ron march dual thin an in pom chil le thina heta hi chuan atulam lampo in tranral rai an tum ve ani a hekla an hek ve nge mai heta tak hian ani Fort Royal West Kent Regiment Sergeant chuan Japan silai mu atong ta hlau maya a hliam tuar chung chuan a silai a leka a thian pan a oma thi chuak puat chu a hup saka Japan lam hoin silai atlir zoya bloody jab ti pa in a au chuai raya a thi don ta atong theinu nung bera chuan he thumoi bermai when you go home tell them of us and say we give our today for their tomorrow ti hi a thian pa hne na acha ta a adam lai hring nun chu kumpinu khwale tuitan a theina zong mangina lo peta in lama chung tele anram mi puite hne na vo in ni she omna le torna chu an nak tu katan hlim taka an om theinan kan peta ani ti thu hi I han shil mol don nia ti angai tu chungin thamuang takin amu hil tariai ani chu ramle namtan le anupui fanau te tan awahan in pezo tak em he thulung len thak tak hi Kohima a ikal hun chuan Kohima cemetery thlang imfala tanga kongpui local Kohima lu tran tir lama Dimapur road kong chhaka chuan indona hriat reng na lungphun lian pui I hmu anga chumia chuan he thu in ziak hi I chiar don nia achak loka chuan ramtana nun pe sipai te hriat reng na cemetery chhong chho zutin I hmu bokang han chiar la thulung len thlak tak ziak chiar tur I hmu nuwa lang Assam regiment atanga mizo tlangwal thi po ziak kim vek lo ma sela he Kohima indona athi mi somruk panga lai mingi hmuang he Kohima inchu narap thak tak hi Japan ho India rama anron thlen hlat ber na munani kan soi to angin mizo te po an duai bik lova Japan huai sen anti hi mizo sipai tamna Assam regiment ne na in to chilna reng Japan hian mizo te chu to khir anti ber te anni Kohima indona hi indopui pahni na a Japan tlom na entir na ani a he hmuna hian lodang lovin Assam phai lo thleng pheita ni sela chuan khovel indopui pahni na mel adang nge yang Japan sipai te chaw hle ma se tang thale turin an la be sei om tho mai an han tol kir le leka norpui thak le chu an tum melani ma se imphal lama kan lam sipai te kha an lo om mai bik lova an mel ma Japan sipai te chu an lo phin dar na samai Kohima hualtu te hi imphal lam British sipai te chuan ruang chai che thla ka lo be an tuma Japan chuan hnung tol mai lo chu mabak an nei lo Kohima in chu hnuwa hi chuan British sipai te chuan an hmel ma kir turin anin buat saita zung maya heta tang hi chuan Japan kir thu kan thlir tan to don ani Lusai Scout biate sipai kan ti mai kha February sangkha zakua somli palia din ani a sipai tak ni lovin indona atan le indo chunga ding turati mayani First Assam Rifle Lusai Hills Battalion noya training pack anni a purum liana po ex service lo ni to ma se he scout kora hian atel vele a hemitruma anin pek don hian an sap ho tu pa Lusai Scout la tu chuan itar to sia hei room lian I ha te po abal to alom sipaya te chuan I tang theido nem ni halo ti a room lian a chuan kapu
Japan ralte chu ase turem ni an ni aka turan ni lom ni an lo ti ve lava sap ho tu pa chu an nui maya room liana chu sipaya chuan an lave ta thova ama hi tong thiam sa an lo ni boka sap order lia tangin tirka an man ber pol alani chho ta ring ani kan soito ang khan du size code te chu 98 Infantry Regiment ti mingpek an ni a Assam Regiment peng khatanga yan ni mizo ngat mi zathum la yan ni a an ho tu te nen chuan mi zathum somli la yan ni Japan kir khan Chin Hills le Barmaram phaya an lut thla a company pahnia in siamin A company le B company ya then an ni indona a an tangkai hle a an ma ni tumto ka chuan ma an la chak bera Japan kira Barmarama an mazona lut thuk masaber te an ni train kum sangkhat zakua somli pali kum toplama chuan A company chu captain Cameroon a hova B company chu lieutenant Lalming lian to chongin a hova an ho tu ber chu Major Longbottom ani ti chuan kol phaya an luta chojowa hunan khuara chuti lai chuan First Assam Rifle Timbet khua an luta Chin win lui kama Japan omte hanzu dara Lieutenant Lalming liana B company commander chu intelligent lama thok turin ko anita a First Assam Rifle po chu indona field ta tanga chuti turin ko kir an ni ri bok heta tak hian First Assam Rifle commander Captain Wilson Wu ta chuan Lusai Scout B company commander tan pu Lalming liana to chong chu athak ta a Assam Rifle ho tu te chuan chol turin thlo na trum hun lam an pana December ni som pariat sangkhat zakua somli pali a Lusai Scout ho te chu Timbet khua a an lut phei to a an ho tu thar B company ho tu Captain Wilson Wu ta po atelve to a ani hi ahma deuh po a Lusai Scoutin an lo hriat to le a then chuan an lo mu to thin ani a omna apianga sualti a hlo renga Gurkhali ho phei chuan Captain Burbak anti Assam Rifle Battalion a omlai po in aswal zia an hril fak tho mai nam sang in ompol an ni awangin tu ma in an khoi du lo mai chawani chuti khopa an lo nin em kha alo ni to renga aswal na langsar zual deuh te hantar langila Lusai Scout an lak lim khan sipaitana anti zan puan an don tur le asperatana puan an don tur te chu atam lutuk mizo te chu puan hlap pakhatin an muthin kan ti zuaw mai hatit tlata mi don ang dong lo hialin anin hria ani resonatana an don tur scale an chut lai po in mizo te chu an ni khata cho voi khatan ei thin tlem te don tira tok te halo ti boka na la na tanga luang hela Japan an hanman tum khan an ming a thahle to a chulova V4 sa an to nu in Japan en thatu pahni kong bovin V4 schema an lo luta an lo ka pluma map thatak tak an lo aka an tangkai pui thei hle ani heti la hi captain u ta om lo la ya ni a an ron hon nu chuan chung Japan te chu ama tha ang vekin captain u ta chuan a reporta an hnuaya mizo jemadar le a hoten engma ming thatna le kai san na an nei lo ama ti veka a report awangin huaisen lo man military cross adonga diklo taka thil ti du mi po ani ome sangkhat zakua somli pali December tha aloni a kol phai po avot to hle mai Timbet khote takte ya chuan alai taka kong akal tlanga le lama Lusai Scout A company an oma ale lama B company an oma tlaya tuyan choi thina kol ho po in an choi ve bok thin nula han bia le chhon chhai a hmu chang te hian a sipai te a hrem na thei hle a ama a filim hau bok silo zana tui votin a le thina a hrem na hle thina ni Timbet khua chuan nula thil phal tak mai a oma sipai ho tu te po an bang bik lo chutianga sipai le officer an om fo mai awang chuan order khau tak mai sipai khola ya zan thim nu aleng chuka hlum turani ti thu pe kan chu atangot mai ani
December ni som hi palitlaya Christmas ku tatan thlo na in eitur le Christmas present a thaka tlaya chuan reson an chara chuta chuan u ta chuan lusai ui chou ho doi zep ti te in English strong chetak takina tong vela sipai then khat chuan iwa han hredon tak e man ti a chumi zan chuan kol nula lam thiam ho te an lalpa huai hot na in an lam tira lalpian hud pangpara vulle ta thinlai mu hnu lung le na kai thove bong in tloma kalal riang vai takso achun riang marin a choye ti te ngai tu achung zelin Mizoram Christmas le kumtharte rethin ma sela Japan ral nen in April an omsi a chuwa chapa an ho tu pa u ta sual zia chu mizo nam anga a hau fo mai chuan nam thin lungpumi tan chuan in sum chi ani lo ti te an ngai tu a thin ome kol lam chu dar kwa an banga dar som pakhata chuan sten gun a rita zoi mai Captain Wilson Wu ta chu kol mi hur in noya chuan leise tutin Major Longbottom a chuan a han muta ani he thua hian mizo sipai pathum rin hlel an ni a ti chuan Captain R kap hranga silonga tanga thleng thar chuan inquiry ala a inquiry lak po thiam kher mai Captain U ta thi thu Assam Rifle hovin an han hriat po chuan Lusai Scout ho chu an fak hle a chan tur dik tak changa an ngai mi ani ome Lusai Scout ta mizo holdar sten gun magazine a mel hema wang chuan ani chuman ani phota Major Longbottoman an zo chuan chu pa chu mi huai sen alo ni zami lovin a thin phu le mitmeng po adang lam lo Captain R kap hranga chuan u ta chu Japan kuta thi angin a report ta a an major chu alom lo hle mai hetakan mizo te che dan hi angai san hle a Lusai Scout ho to na Japan an nem hle a an that nem hle ani mizo ti ming thatu ni an tling tak zet ani he channel hi lo subscribe la khongain min lo share sakla thon thungai nom tak tak kan ron da zel do na ni